Chibai leh vek ule. Tun tumah hian Pu Duhawma kan siam zawm takin a Dampa bial by election a an party tin loh chhan a rawn sawi fiah dawn a. Ngun deuh khan in lo ngaithla anga a sawi te hi a dik reng em, thil belh chian dawl a ni em tih te pawh kha Kan sawi phei tur a ngai ta ila a tha awm e. Ni han tlin lo takah hi chuan chhuan lam tura pui hi kan ngah duh khawp mai a, chhuan lam tam tak pawh a awm reng ang a, mar chu a chhan lian zual nia kan hriat tlem chauh han sawi ta ila. Pakhatna chuan mnf propaganda kan hneh lo a ni ber mai, tun hnaiah hian thudik tawk lo chi ngaiin min bei a, chu chu kan hrilhfiah zo tawk lo. Tiin hrilhfiahna hun pawhin min daih lo niin ka hria a. Chung zingah chuan pakhatna chuan Assam Rifle rama Presbyterian biak in hmun hi chhuhsak tawhah min puh vak mai a, kan la chhuhsak reng reng lo a, amaherawhchu chhuhsak fel der tawhah min puh a, hei hian kohhran rilru a ti na em em a ni. Chu chu khulai bialah chauh ni loin ram pumpuiah Kohhran miten kan sorkar min en dan a ti danglam em em a, a pawi ka ti khawp mai a. A awmzia takah chuan he Assam Rifle chhuahsan ram hman dan tur hi sorkar ringawtina rel kan duh lo va. Mipui aiawh tling committee din teh ang kan tia advisory committee kan din a, tah chuan political party zawng zawng recognise chin chu aiawh an tel a, mnf aiawh pawh a tir atangin an tel ve chho zel a. Heti lai chungchang pawh hi kan hnungah khan Pu Ruatkima khan a rawn sawi fiah tawh a, kan CM-in a thu a sawina a sawi rorelpui kan ngai lo tih a rawn sawina chungchangah khan khami avanga Pu Ruatkima pawh kha tel duh lo ni khan a insawi a nih kha. Helaia sawinaah pawh hian sawi tur tam tak a awm mai thei. Tin, NGO pawh sawm chuang an tel a, department hrang hrang te nen. Kum 2002 a daih tawh khan mnf sorkar khan Assam Rifle chhuahsan ram hman dan turah hian dan an lo siam a. Chu dan chuan mimal emaw pawl emaw ram pek a khap tlat a ni. Chu dan hmang chuan Advisory Committee chuan he Assam Rifle chhuahsan ram chhunga mimal emaw, pawl emaw ram lo nei zawng zawng, pass lo nei zawng zawng hi vantlang tana an ram te rawn surrender turin i ngen teh ang tih kan rel a. Tah chuan kohhran pawh kan ngen a, mimal pawh kan ngen a, mimal sawm chuang zetin An ram chu phal takin an rawn surrender tawh nghe nghe a. Tichuan Kohhran bik nena kan indawrna hi chhawng thum ang deuhin sawi ta ila. Pakhatna chuan an ram vantlang tana rawn theh chhuak ve turin kan ngen phawt a ka sawi ang khan. Pahnihna chuan kan han meeting leh ah khan a Central yma in an khinna zingah khan he biakin hmun pawh hi a tel a ni. Tih kha committee ah khan report a ni ta a. Chuti a nih chuan keini sorkar lam emaw, advisory committee in emaw, anni kohhran lam in emaw tih theih kan nei lo nih chu court thuchhuak nghah mai hi kan tih tur a nih rih chu tiin kohhran pawh i hrilh ang kan ti a ziakin court thuchhuak kan ngai kan ngaichang tlang dawn nia tiin kan hrilh a chu chhawng dihna a ni. A chhawng thumnaah chuanin Kohhranin lehkha an rawn theh lut leh a, ni 23 October thla hmasa ah khan GAD Principal Secretary hnenah an theh lut a. Tah chuan court thubuai zingah khan kan biakin hmun hi a lo tel reng reng hleinem mawle tiin a finfiahna document te nen an rawn theh lut leh ta a. Chumi hnuah chuanin meeting hi kan la nei lova, naktukah kan meeting dawn a ni chauh a. Chuta ngaihtuah tur atana kan chhawp mek chu a ni a, thuthlukna kan la siam lo hrim hrim a, naktukah khang mi member hrang hrang 30 chuang lai mai kal khawm khan he biakin hmun hi kohhran chu kan pe mai dawn nge engtin nge kan tih dawn tih chu an ngaihtuah dawn chauh a la ni a, chutih laia thuthlukna awm tawh a chhuhsak fel tawh anga min han chhuah ta vak mai kha a kan sawifiah zo lo a ni ber mai. Mi an rilru a lo nat tawh chuanin inhrilhfiah hi dawnsawn hi harsa an lo ti thin a. Engpawh ni sengin he dan siamtu hi mnf sorkar kha a ni a. Tichuan hemi Advisory Committee ina ro kan relnaah pawh a bul atanga a tawp thleng a, tel ve reng an ni a. An tel ve na leh anmahni hova lungrual taka thu kan tih tluk. Pawn lama politic beih nan te min hmang a, press conference te kova min bei chiam mai hi chu a committee kalphung lo hle mai a. He committee ah hianin tel ve zel chi pawh ni dawn emaw ni le tih thlengin ngaihtuah theih tak a ni. Engpawh ni se hei naktuka ngaihtuah tur a ni a, eng ang zawng nge a thluk dawn keiin ka sawi thei lova committee thu thu a ni ang a, chu chu kan chhiatpui hmasa nasa em em niin ka hria a ni. A dawt leh a pahnihna chuan FCAA chungchang a ni a, Khunglai, Silsuria te, Marpara te sawi thaih nan an hmang a, in ram te, in ram in lei let heng zawng zawng hi he dan hmang hian an chhuhsak vek dawn cheu ni an tia, an la na khawp mai a, an hlau khawp mai bawk a. A nihna takah chuan FCAA chhawr bawk hmasa ber tu bial an ni a, puk zing atanga Silsuri kawng kan laihna a clearance kan neih theih loh te pawh he FCAA avanga lo nei chho ta a, tunah hian kawng laihna te pawh tan tum chho tawh kan ni a, a zar zotu tur ber bial an ni chung khan khati zawng khan an tih thaih a. Chu chuan awi em em mai a kha kha kan chhiat phah bawk a. Tin, mahni deuh lawk khan fertilizer eng emaw zat a lo thleng a, chu chu Mizoram sorkar thil tih a ni hauh lo va, kan hriatpui na a thil rawn kal pawh a ni chuang lo va. Hemi chungchang ah hian kan sorkar chu fertilizer smuggling beia sum siamah min puh leh chiam bawk a. Chu pawh chu thu dik lo a ni a, hei hian mipui lakah kan hmai a ti bal em em bawk a. Tin, Chief Minister hi campaign na a dan a bawhchhiat avangin Election Commission in na takin an zil a ni tih kha an theh darh ta fak mai bawk a, dan bawhchhia ang khan kan thang ta a, Election Commission hian min zilh lo reng reng a, tun thlengin engmah an hnen atangin dawn pawh kan la nei lova. Tiang chu a ni a. Tin, tun hnaiah bawk Nidhi Company Silchar ami khu uchuak taka duhsakah min puh a, mnf sorkar laia Kamrula thawh ai tam daih kha hna pe tawhah min puh leh a ni. Hei pawh hi thu dik lo bawk a ni a. Mnf sorkar lai khan Nidhi Company hian hna an lo thawk hnem em em zawk a, kan sorkar hna hnuaiah pawh an thawk leh a, amaherawhchu chu heng hi state sorkar pek an ni lova. Ministry lamin Ministry of Road and Road Transport and Highway ina direct an rawn pek an ni a, kein intih theih kan nei lo va. Keimahni sorkar hnuaiah chuan Aizawl khawpui chhung hawng siam that surfacing leh Emergency Operation Centre chumi pahnih chiah chu an la thawk a. Mahse duhsak ta em em hna tak tak vaibel chhe tel pe ang khan min vawrh darh leh ta a. Tiang chuan tun hnaiah hian Dawt a puhna panga kan dawng a, chu chu kan do zo lo, kan sawi fiah zo lo a ni ber mai. Chu chuan kan hmel a ti che em em a, khulaiah kher lo pawh ram pumah pawh miten min en dan a heh phah niin kan hria a ni. Chu chu pakhatna ni ta se la. Pahnihna chuan sum ah hian kan khan lo em em a, an lo la hausa hle mai. A last minute tih thlengin an chet dan te chu kan hre vek a, hei hian kawng ro a lo su viau mai khulai bial bikah chuan chuvang chuan sum leh paiah kan hneh lo nasa a ni. Tin, kan assessment hrim hrima hi zpm ina vote kan hmuh tur kan assess hi chu a dik thawkhat viau a, amaherawhchu Congress leh bjp vote hmuh tura Assessment kan siam hi a dik lo duai mai a, anni party pahnih hianin kan bei a kan beisei aia hniam daih mai vote an hmu ta a, an vote kha mnf lamah a lut ta niin a lang a, beihrawn kan tawk niin kan hria chu chu chhan pakhat a ni bawk a. A dang leh chuan kan party mipui kan worker te an tha thum deuh niin kan hria a, hei kan sorkar hnuah hian sorkar hna te kan han la ve a, Chung sorkar hna lakah te chuanin kan mi leh sa tha te lut lovin party dang opposition lam te an han lut chho va, chu chu kan mite hian na an ti deuh ni tein a lang a. Tin, transfer and posting chungchangah te pawh kan sorkar hun lo nghak hlel a lo thlir ve tam tak hi an beidawng deuh ni te pawhin sawi a ni a, contract hna te pawh chutiang tho chu a ni a. Tin, hand holding hnuaiah hian loan component ah te party kan thliar miah lo va, Chief Minister Special Package pawh thawhkhatna kan han sem a, party kan thliar miah lo va. Thlai thar panga kan lei a, party kan thliar miah lo va. Heng zawng zawngah hianin ruling nih hi a man hla lo, awmzia nei chuang lo, engmah kan ni chuang lo tih a eng emaw ram hlui rilru i ti mai ang. Khami nena thlir hi chuan nia ruling nih man hi a awm vak lo a ni kan sorkar hnuaiah hian. Chuvang chuan keini chuan party sorkar ni lo mipui sorkar din tura hma la kha kan lo ni ve bawk si a. Chulaiah chuanin kan inngahna ber mai kan mipuite min vote tu sorkar min siamsak tute tunah hianin an rilru a thlep deuh niin a lang bawk a. Mipui sorkar kan han tih hi a thawk leh khatah chuanin a tu pawh hi ruling ni ila kan zo lo deuh rih tlem a, a tah tawl deuh hlek a kalpui chi a ni awm ang aw tih te pawh min ngaihtuah tir deuh a ni. Hei pawh ni sengin hei Pu Thangtea lo tling a ka lawmpui a, ka hriatsual loh chuan by election ah hian opposition lam an chak vawi thumna chauh a la ni a. By election chu ruling ta tura kan lo dah deuh thin a nia, chutih laia opposition lam han tlin nalh mai chu a taka ka lo tawn ve tawh a nia, a lawmawm danglam riau mai a. Chuvang chuan Pu Thangte leh mnf party pawh ka lawmpui a, tin amah hi season politician a ni a, kan zingah rorelna lo tel ve tur hi kan hlawkpui ka ring a, min tiphui sui sawt turah te pawh kan ngai a, opposition chak leh tha hi A tu sorkar pawhin ram hian a mamawh a, chuvang chuan Pathian remruatah ngaiin ka lawmpui tak zet a ni. Tin, he kan chak lohna hi kan party leh kan sorkar hian keimahni inbih let nan leh insiam that nana kan hman a pawimawh ber a, chutiang tur chuan tunah hianin han thlir letna review meeting te pawh kan nei dawn a, insiam that nan hman kan tum a ni. A tawp berah chuan kan thupui ber chu ram rorelna Pathian ram lo thleng rawh se tih a ni a. Chumi a thlen theihna tur chuan kan theih tawk tak zet zet hian kan bei zel dawn a ni tih hi mipuiten min lo hriatpui ula ka duh hle a ni. Ka lawm e.